PASALTHA HUALZASELA then som ni na Ziaktu Muantea Khiangte Beng uai chuan tlangwal som ngarual te meu ron vawiin ma chun ron son chak viau maya an thom la chu dima hnekin vai ma tu mang hrimin an ron ri thla hul maya an thom pikar lo ngai thlakar tu kol ku ngale an lalfanu chuan an chak lo ka ding PASALTHA chu tunge ni ti an hailo dun hle maya kol ku nga chuan lalfanu chu muang changin luilam chu hnai pui hreta lalfanu chuan luseipa keima lo mandu chu min thla te orol ka chua don ania ati chuan kol ku nga chuan nilove ti hian kan sir helanga marlam hrutin ipalal na khua kan lutang ka kutai om chung hi chuan ka thu hi zom phot maila I him zo kang lulul chua hau suang che tina lo chang thunga thui fen kal nu chuan ni po khotlang lama chuan atla fel der toa kol ku nga chuan ria bu sul na turem chang chu dapin an piam mun rem dewa chuan lalfanu chu a in son puita ti tur trul zong te ti in lalfanu po chuan a thei ang chuan a lo pui ve boka khua chuan ron thim hnanin mei enga chuan zanri chon bar du na lalfanu la chu alangam thei zan lawani kol ku nga chu han mel ral chung hian ama chang el chunga chotlang chu alama chuan hnol phein bar zo vekang che ti pa chuan tho sana ruala lalfanu la chuan chomhuam pawng tral chunga kol ku nga chu enin engtiga nge khua kan thlenang a han ti he hoa kol ku nga la chuan malam hun hriat vani su ni nu vela chuan kan thleng thei ma na le tia lo chhan chuan lalfanu chuan luseipa tuna chuan tha po ka nei to lo keizong shom ka ti e mai ati chuak phong maya kol ku nga po chuan a ruk tak chuan a khongai ve hle thawani nia arei to lo tura ngayang chel takin le lalthisen kai chu an theina sang hle turani ka soi tawang khan kan lo let le dona in khua mei va pa kan chan tir ma lo chu kan chol don lawani an ti chuan lalfanu chuan chu zong I thu lom in rem taka om thei reng laya hetia buina chuak tamai hi hriat thiam harin ke mei che om nem hi chuan ka tur zo point ka ring lawani tia thingbul chu heng arin kol ku nga chuan hi ipa du thlan ani sialom an ti chuan lalfanu po chuan chan ngai na hreta bik lo nge ni noilam mel chuan angoi tarau rawa heti mek lai hian tai bo ka te chung kon hi chuan kol ru man hu chuan chui chara chutiang bokin tai bo ka te nu po khone ka le keizo la te chuan an chui ve char boka se kai mola chuan nang chingin anin din chil taran mai le tai bo ka chuan bengwai in nu chui hi in chiang meu mo laltu pek zoma kan chia na du luat wanga ron chuin ni tero alo ti khau maya keizo la chuan chui lai thu mun theu zona in zo khera tu lem ni kan kong da lo ula in himani mai ati lai chuan phai pui tlangwal tam fe chu ron ho phein thangza sela chuan maron hruaya chuta sela chuan kan unau te lutan tu so zuwa hau lo turani tinan ron dok phei pur maya tai bo ka chuan a ban chu sang takalo pharin nu nawan koi mek te ma chuan dingin phai pui wal rol teu za ngai keini zong in lal bel tura lo kal kan ni alo ti chul maya sela chuan kol ru malam chu han hoi pa hian chu thudi ka niam an ti chuan kol ru ma chuan nu nau ne nan nia patling in dot thu cha chu ngot thu om lo kapa khotuala helna chuak poni ma na le
chuti rualin khi an epa khian tlangwal rualan ding tlar khup maya iman mo deuh tengu ti pa chuan keizola te omna lam chu an pan le ta thudang soi set lo chuan sela te pa fa chu anan che tak tak mai zong keizola le khone ka tlangwal ruai te chu an tu phak maya kar lova tlangwal adam om chun paruk te chu in pein lea chuan an thing thrita phai pui tlangwal lampo engemoza tin hliam an tur veni chuta sela chuan an lalfa pa lian ruma lam hoi pa chuan ipa khua bel tura lokal te hi tlangwal som thum vel khan hovin lova phei pui ula awak zong hian tlang kir khua kan pan don ani kan u naute ruang in min lo ngak reng toe ahan ti chuan lian ruma chuan lu buk ngat pa hian tlangwal som thum vel chu thlang chuakin langte boi puin kholam chuan pan ta chuta sela chuan tlangwal thazarwal ho hna chuan palai te nunna em po za lo tu te laka hian za na kan lan tir bik na tur om lo an lu khatan sak vek ro an ti chuan tlangwal paruk in pe te lu po chu an tan sak ta mia maya chuta sela chuan tuna chuan tlangkir khua so dingle to ngai lo turin kan nuai don ani anin po kan zuwa hau turani lo an ti ta ka chuan zam nai na man ve ngai lo na pian pui lo mi sang wal te chuan tlangkir khua chu an pan tangel ngel mai le heti mek lai hian kol ku ngate pan hi po chuan tlangkir ramwal chin chu an dai lu towa chuta kol ku nga chuan tuna chuan kan lei do khua in ni towa eng tiang chen nge kan lal hi ipala ka thin rimang ti kan thresi lova tuna po hian ka u khan kan khole lunga dai to nge in karinga in kholam po hi an ron pan mek mai the ni chu wangin khuan nunphung vela khua hi lu kan tum don nia tin lalfanu chu han thrila heti lai hian tlangkir lalin chunga ve thung chuan an thu chu rual thei ta tlat lo mai le lalnu chuan han tra hom pa hian ka fanu chu engtin tak omang mo ti nei nit lap reng maya lal chuan mei che pui tling ani ve towa eng e ma chunga thleng lo tura ngayang tin khatialung nur zongai om khan sot na om lo ve ka pasal tha te khan an ron hruai kir le emang tin alo hne ma lalnu chuan i thutluk na dik lo luata thi sen tam taka luan ta khi ahan ti chu lal chuan lalnu chu han beng thuain karo rel na le ka thutluk na hian ika kha angin mindem na thu khawoi khatma chak chuak to suang che ti pa chuan khumpui lama chuan anor lu ta thlah tu te tanga chung nun du mi tlangkir lal chuan achapo na le anun khak na chuan chiat na thlen me kani ti chu angai tu phak hau lo maya zanlai ni chuan tlangkir khua chu thim thrapin ui bau lo le leishik ram ti lo chu thom dang reng om lo phim khur taka lalin lam chu panin kol kunga le lalfanu chuan lalkai tren chu an rapria lal chuan lo chonin lalfanu chuan kapa kongmin honro ifanu kani e ati chuan lal chuan chemte ti pa chuan rang takin kongka chu ron honga lalnu po chu ron tho chuakin afanu himdam pia la an mule chu loma wanga mit tui luang chungin aku hle maya mahse lal chuan afanu kianga lusei tlangwal chu thip zetamel pa hian ka khua hi rang takin chua san ro ati khur maya kol ku ngala chuan han nui sak pa hian i khua hi meiwa pa chang thuai dona lal ngol mangai naya chung nun du na thinlung iput na khan chiat na thlen don che ni tuna po hian ifanu wang chawa kut thlau lo chekani hi hei hi lo shero phai pui wal rolin i khua hi an ron pan nge dona i khua hian inding po om hau lawang le
ilal in ngei po hi meiwa pa changang tien herin kot chualam chu pan ta kol ku nga chuan ngai that lo ruk na riau chu nein khochung chu han thlir kual vela kong truma chuan kalin mual pangper thlaieng ina chun en kal na hnuaya chuan mun thoveng lai deuh chu a thleng ta kong chu dinglama chuan kal lein ngo chunga lu don lai tak chuan thlah tu te tanga lo lo thleng tur shelok ang hrimin a mei cherken churang taka da thlain thom ngai thla chuna benga chi takar maya asilai po chu kausa da in atak sapeng tinte chuan film khur turin an hril ni mai hian a hriata thui pola kalman lo ruam rai thuk pal tura ake dinglama khai chia ti chuan kol ruma chuan a ron ko ta chuta kol ku nga chu han ding chotin he tilama hian o tia a uina ron ko na lam chu han hoi wata chumi nu chuan kil tina tangin bidang ho po chu an lo chuak ta sapa kol ku nga chuan a pa mela han mu ta ka chuan thilom zia chu a hre thiam ta kapa padore matan keipen don ani mo a han ti chuan sela chuan boina chu ma hawa ma ni mi hring puite nunna po hlut zo lo khopa nun kha te khua hi adin reng na chan tur om lo ani tin lo changa kol ku nga chuan a pa thin rim mela mu chuan kapa nunna hi tu ma pek theini lova a hlu sin kan khoni in kara hian thisen a luang tam to lutu kani poisoi lo nunna tam takina tur hi keizong ka mu thei to lo ani tia lo chhan chuan kol ruma chuan a naw churang takaron panin khalal fanu khani thin lung hi alo min taim ni kan nunna po lak hre hau lova min hliam lai te kha i thei ngil taim ni ati ta khol maya kol ku ngala chuan kau ka hrie kapa hian thu tiam tirin vau khan na nen in rem na siam pui thei mai lom ni an ti chuan kol ruma chuan an pasal tha ten tlu zo vek toa he thil hi pe hel the ni to lo kan lal thu pek zomin tlang kir khua kan pan ani hi i chemi choi don nge kholomi pan don an ti chuan kol ku nga chuan chutia lal thu pek zo ma hei thleng in local ta ka chuan in hnung chu ka zui zo ka nge tia lo chan ta ka chuan kol ru ma po chuan kan mi le sa te mit kham zong in ko mo bol hlek suang che kapa ming hi iti liau lau dange o an ti le sup nu chuan tlangkir kholam chu an pan le ta tlangkir khodain thlen chuan leilung chu la lang lo dewa chuda sela chuan heile kan unau te pial ral kai ta ten min lo thlirenga an tharawa ha dam ma lo chuan kan chol don lo ani leilung lan ma ngeya khua hi kan lak felanga yang tirule tin kho chung lam chun pan ta kho chungan han lut chu are hian are tlok maya sela chuan a mei cher pakhat chu in chunga chuan vom kain midang ho kil nien sem dar te po chuan in chunga chuan mei cher chu an vom kai ve ngau maya chuta le in chunga tang chuan mang ang au ro lo chuakin ina ka nge ti chu pa chuan thim thama chuan an tal buai hle lom maya chumi nu chuan kho chunga chuan silai chu puak durin sela le tlangwal som te chuan lal in chuan hual ngala chuta sela chuan tlangkir lal hian hal hluma du lo chuan ban phar chungin lo chuaro se tia han auta ka chuan lalfanu le anu chu mang ang tak chuan in koin an bianga chun mit tui hi aluang zoi to maya chuta le lalin kong kharan nam tol chia ti chuan silai ron puak ta dot mai le heti mek lai hian mi puinu nau te chu lal tu lama chuan anon khal kho mek boka kol ku nga chuan man mo zet chuan lal in chu pan ve ngalin lalina silai puak thoma chuna handing data chuta lalin chunga tang chuan kanu analutuk
ti thom chu ron chuak ta chu vele kol ku nga chu rang zet chuan dok chuakin apa kianga ding silai lo latin ko wa tu chu tunge ni ti chu hai lo chiang kher mai an kho buan chak le chapo ve tak phun lian chu kol ku nga chuan han su her loin lalkai train lam chu rang zet chuan a thleng chawa lalin chunga lalnuin chemte tia mitui luang nge chunga tia afanu taksa tanga thisen tharlam taklo chuak chu hupin tumin mangan na chuan atuam hne hle tia hriata kol ku nga chuan rangzet chuan mei chu han nunin chuti lai chuan lalfanu chuan kol ku nga chuan mel trokin kol ku nga po chuan rang takina pan ngala silai muina den na nu mate mei eng rin chana han muchia mai chu amit meng chu rap thlak takani kol ku nga chuan lalfanu chu dim taka pomin kalautlai hretani tuna chuan in him tawng chel takhano tia a hliam chu boi pui ngal sokin lalfanu chuan luseipa ana mai kadam zo lowang tin thok har satizet chuan a om chu han sep dora khatia phun lianan anlal te kai tho nana chengranga ka pu khan silai mu chuan lal in bang chu sutlangin lalfanu nak nema tak mai chuan a vafu ta ni chu chuan thileng kim mai chu a herdang lam don ta pa fain kara po in melmak na chuak nge don ni na lang chuan atlang dang dap turin kol ku nga chuan a rilru chu a siam fel ta mak mai le lalfanu chu poma leika sanga chuan ding chungin phun lian lam chu han hoya ithilti poizia hi ihrelawani an ti lai chuan kol room po chuan lo thlir wangin poeti ve hle ani ti chu hairual ani lo phun lian a ve thung chu a mela chuan poiti na reng alang lova kol ku nga chuan thlirin alanui vur mai chuta kol room chu mai mi ching chuan han phun sapin sela churon tong chuak ta tuna chuan en kim hi ani turang angani towa khuanuram ruat hi keini dan theini lo apoi turang ang chu apoi zo to ni tia in herpain anaute chu huin kholam chun pan santa kol ku ngala chun lalfanu chu dim taka pomin ram noilam chu apan pui zela lalfanu thidang eng ma hrelo le mel doldang takpo chu ain thangam meu to lawani adu tok china thlengta mo ti chuan leilung po churon langin chulai ngo khok room khop chuan a auta ngek maya lalfanu tak sadai dak to chu duat taka dekin amit tui chu asur ta zung mai le chuan mel ma lalfanu chuan athin lunga muna lo luak nget hle to alo ni arem lai chuan lalfanu chu mut riain meite chu han nunna menun zo chuan a kol chem mor zum thazet mai chu ro lingin lalfanu nak nema ngen mutang chu har satizet chuan ala chuak ta chuta zet chuan lalfanu po churon tre thatin ahun ton to zonga hun khirber maile thi ngama aom na chuan dam thlak lel na renga nei tir to lo kol ku nga chuan lalfanu khosigena man mek chu koin hlatak chu thlirin asuang to na chu wak thui hle maya tuna chuan phun lian alaka phubalak dan mol mai chu angai tu to ni tuna chuan achung te po angai tu thei to ri lo atana poimo ber chu lalfanu dam taka adam chule hun chu ni mahse ni tlang san nu point lalfanu chu a har chuak thei ta tlat lo maya atak sadai dak te chu han dekin amang chu ang tak zet mai kol ku nga chuan i hara hun to sin mole tia bemol molin abar te chu han deka lalfanu din hun that lo zia a hriat chuan amang angin hlau thona chu na ron tuam ta hlup mai mahse tlailamani chuan lalfanu chu ron chatrialin aron meng ta diara
thing bul nge nga lo ching kol ku nga chu han melin zoi sap hian ron tong chua ka lusei pa an ti tham chal chu ring lem lo mahse kol ku nga chu har zokin lalfanu lam chu rang tak chuan a pan hnaya lalfanu chuan lusei pa rei ka dai to don lo ania tin abianga chuan mitui hi alo luang nge ya kol ku nga chuan a kut chu rang taka lo chel sakin lalfanu chuan tuna chuan katlin don talo pial rala tangin kalo thlir thrin ang che idu thu sam ka ti puitling thei don talo ani min ngai da mang cheo ana e mai ke zong lusei pa min thlah mia suo bul kan tran don chawa o avarei lo lulai tak em ka thok trek chung chuan min kalsan lawang tiro an ti le sap ta ka chuan kol ku nga po chuan ka kalsan don reng lo che chel ta khan tu ro an ti chuan lalfanu chuan voi khat chia min an en le te ke ma wang hian imit tui kha seng mia suang che mi pa fai ni kha tia kol ku nga mita tak chuan enin kol ku nga chuan het zet chuan alo ku ata chuta le kol ku nga ku na tang chuan lalfanu ban chu azoi ta nak mai thina kut vo chuan a hruai ta chuta zet chuan kol ku nga chu thin rim zet chuan a au chuak ta lalfanu ta na phuba lange tur chuan ain tiam ta ni lalfanu ruangan zalfel nu chuan khoilam nge pan ta kang ti po hrelovin ril runa zet chung chuan marlam tlang dung chu zo tangat ngat maya aril ruwa chuan phun lian aringot mai chu ngai tuin achunga chuan phuba lak chu atum ru hle mai zan nga ngot aram hnuaya thang hnu chuan khoi khuange ti po hriat lo kholian vak lo chu a hmu phak ta chulam chu pan le ngatin tlailam erel hun om vela chuan khodai chu chuang kain kot chualam chu pan ding ngala kot chua thlen chuan kot chua thlan sa ti dai lo thu te chuan an kho leilung ron dai lut lu sei tlang wal no pang tak mai le lian thazet mai chu an lo mudu viau maya chuta kol ku nga chuan nui sang chung hian Khiangte u in khua chu anom mel hle maya in khoming hi min ril them le an ti chuan an jinga tlangwal phan chang ber chuan lunglian khua kan nia kan lal chu hlon do ani e nang tu khua le tui ngei ni le alo ti chuan kol ku nga chuan phai pui kho tui tlan ka nia in lal mutura lokal ka ni e ati chuan an jinga tlangwal no pang tak ram tang rual ni ve ek to chuan chik zet hian lo melin lusei pa kan lal chuan alom hau lawang che ati chuan kol ku nga chuan ani poni ma na le khonga in thlen in tur min ko mu theilo mo an ti chuan aron be nunphung ber tu chuan kan ina lo thleng phot mai ro ti pa chuan ron tho chuakin lokal ro min zui ro le an ti ol sam vele maya chuta kol ku nga chuan ku nga timin ko mai don nia an ti chuan mang ku la chuan keipo ku la tin min ko theang kanu le ka farnu te ne na kho sa kan nia tunlai kan kho bo ruak hi aritin kan fim khur hle maya nangpo I fim khur deuh don nia kan PASALTHA te hian an ngaina don hau lo chea lalpo hi ihan huvat don nia an ti chuan kol ku nga chuan engtia in khua chu ralti om ngei nia an ti chuan kuala chuan kan lal fanu mel that na hian khuala kaya palai mel hi ahmu ol lo maya chung ho chu alo nar zel mai sinen tuna chuan kan lalpo amang ang hle to ani tin alo changa mangkula te in ko tan thlen chuan mangkula chuan
hei hi kan ina nia me tha po kan me pui don me tha po kan me pui zo don lo che nia kan ei ang hi ei ve mai neng chu hanin sil than dai la rang takin lal kan mu don nia tinin chunga chuan an in zui lu ta chutia anin chunga lu seitlang wa lo lu tan mu chuan mangkula nu le afar nu chuan an lo thlek he hoa mangkula la chuan khaya khatia mu thiang lo muang maya mit khap na chang point hria lo te chuan kan khua lu sei hi a hril hai lu tu ka nge an ti fiam ta hluta chuan pichuo ku ngi chuan e khai o kuala keini ina ve zong satui hang tak ngial po om si lova ati chuan kol ku nga chuan lo changin kapi chu zong dam hawin han cham dam phot maila intana kati theina zona chuan ke ka pen zel don ani tina lo chang ve thunga mangkula nen chuan in sil than dain mangkula chuan kanu lalkan mu pui ta nge tinan chuak dun le ta lalinan thlen chuan tableta lalfanu du om zet chuan rong lo bolin mangkula chuan kha kan lalfanu chu iwa boy om vele an ti chuan lalfanu po chuan hlim takalo chonin kuala la nireng che chuan eng thila nge kan in te ron chuan kai ta tia hoi po hoi chuak lem lo hian mei chu chem hau hawa mangkula chuan ipa biak lok kan du dewani ati me klaya lalfanu lo hoi chuak chuan mangkula kianga ding lu seitlang valian thazet maile pian tro dik zet mai chu han enin azam ru hle maya chuta ba nak khian ron tong chuakin I kapa chu puthiaw dam lo kanina kallo kani kha lo thu ro khai an ti chuan mangkula chuan lalfanu zanlama kan lo lang le zok mai nge ti le chua chuan ruala kalpa chuan mangkula chuan kan piaral tlang lian lal son afamo tan hian kan lalfanu hi aron befo maya tlang dang lalfa pa ten anron beve nia hriat chuan PASALTHA ho hi alo tha tir mia zel maya tuna chuan kan tan po an hnok sak ta dewani tlang lian lalpa so abei dong ani vai chuan kan khua hian engemaw tak chu kan tong nge yang le an PASALTHA te theina la so a hre em maya a be thain a koeng ilin lal thu so an oi sia afapa hi thatin khara anti mai thina ani po hi achakina huai sen em maya aralu po hi vai duai lo alo khai to ni ai na pha pui PASALTHA paruk velai an kol boka kan kho PASALTHA te tan chuan beimi hi anni lo shrimani tina han hril mola mangkula thu soyawang chuan kol ku nga chu aril ru kal thui hle maya khoi hmuna po boina hian a kian san don lo ani ti chu a hre chiang tangang mai ina thlen chuan mangkula nu chuan hei in hriat angin englai po leido nei theireng din hmuna kan dinga itan po hian a him don lo ani an ti chuan kol ku nga chuan kapi mi pafa hi chuan boina hi kan pian pui ve hrimani tlang takin soitai la lu sei khua than tlang kho tu cheta kha ila hrenga an ti chuan mangkula nu chuan o hreve tin lunglian khua than tlang wal tuai tir HUALZASELA chanchin te po hi an soifo thin takasin tuna chuan than tlang mi sang HUALZASELA an ti chuan tu te po anei ve to nge yang an ti chuan kol ku nga chuan HUALZASELA kha kapu niya kapa chu thangzasela ni ke hian mi pa phir pui ka neya farnu pakhat kan nei bok tuna chuan katan chuan melman chang zota tin tlang kir khua nena an boidan zong te chu atlang pui chu han soi thuaka mangkula nu chuan
ava poi tak em ve o hei I muang hian mei thai kan nia ril rufim tak pula chutia I thu zu ki tum lo ani chuan keini chung ko hi chuan kan pom lutuk che nia an ti chuan kol kunga chuan kalome tian chung ko thar ka nei ta ti na ni maya an ti chuan mang le ni chuan kapa kha ladam ve chu ni se mi za te hi kan kai ve deuh turania katana tha em thin kan lal fanu la hian eng chu hriani mo ka za khua ti seitu mai tan hian mi hi athla du der si lova han ti chuan anu chuan chemte chutin thun la ngai lo khuanuram ruat thi dan the ni ngai lo ve tirule zanria kila hun tonia ati lai chuan an pia tuala uina tur tre thom le tu ui chau nge mon le tia vin that rian hriat chuan mangkula chuan tlang lian pasaltha ten ni chu alo ti supa zanri kham chuan mangkula chuan tlang lian pasaltha te chuan kan lal ina mong an hung le to nge yang le a han ti chuan kol kunga chuan chu ikal hre deuh ti naim ni tia lo zo chuan mangkula chuan poisa kan nei lo lutuk hian nunphung hi an ti buai ni an ti le ngal chu kol kunga chuan mangkula ril ru tur chu hriat thiam puin ani chuan tikhan lo omai ro keimain ka han chuang kai nge tin lal in lam chu pan ta lalin la then chuan lal le midang ho chuan lo thlek he hoin lal chuan ka khoilam lal tui tlan ngai ni chu le alo ti chuan kol kunga chuan lalpa phai pui lal kho tui liak kania pichu kung ite ron thlo lo zin kani remiti chuan la cham deuh ri hi ka duwa anni mei thai an ni nen puan ngai na zona tha han sen ri hi ka lo tum thlaroka a han ti chuan lalpo chuan ani takmo lusei khul hi kan ngai na hau lova ifim khur deuh don nia tuna chuan zu ho to ro khai an ti chuan kol kunga po churang tak chuan a chuak ve le ta thui pola kalman lo ti chuan lalin chunga thom han ri hat chuan a beng chulu ngalin a han ding data chuta thinrim ang thom chuan ron zui ngalin tlanglen pasal tha khina chuan lalpa kan lalfa patan hian remti maite chuti ni lo chuan kan chu lui don tho che nia ati lai chuan khumpui lama lalfanu chu hlau thong zet thian alo ip choi choya chuta lal chuan chutia min hne chuin tu mani chuan keini chu kan tangral rayanga ti nia a han ti chuan tlanglen pasal tha do hle chu lo in rolin zoldo taka kan biak na che hian min pe lo san huna thlen vai chuan I khua hi ading chu le ngai to hau lowang le a han ti khum sak taka chuan lal chuan chu ti zong te min nek tak fo mai le kan do mi in ni lo ve mahse hei hi lo hriang cheu heng til hi ke thu ni lova ka fanu hian adu chu ala thlang don ani an ti chuan lunglian pasal tha tin khu pa chuan buaina hi kan du lova thate te khan om tlang te ngu khai alo ti dam ve thlupa chuta kol kunga chuan lalu ka chu dai lein lalpa min lo hre thiam la I lal in meu za zo lova thom chuan om tlata hriat na ka nei chu le a han ti chuan khu khi na chuan e khai a lusei no pang iron in rol don ti naim ni tina ding chuang hal phat maya chuta kol kunga chuan pasal tha lalin chung hian za phu sin tian din chil nga rapin ngun zet chuan in thlek tonin anin bi nai dun hle maya chuta khi na chuan I kuang lo in orani mailing I tong pal hlau dange an ti chuan kol kunga chuan ngoite I hre sualani ka kuang lo hi kanor ngai lo ania
he khua ka cham chung hian buaina hi ka du don hau lova chu ti rualin kalaka buaina nei chu kol kil theng point ngai se ka thlah tham hau lowang le mani khua ya te jok te chunga hleilen na hi ka ngai thei don lowania hetialal in meu po za zo lova lalin shot hi in tan chi na bulein tran the ni ti hi lo hrerangang cheu a chan chu lu sei tlangwal zam nai naman ngai lo ka om tlatani alo ti chang ta fak maya do hle chuan mai che chuan le khina han the chuak te ati mek lai chuan khina la chuan a mat langwal no pan mel tak chu en ang ngotani lawang ti chu a hrethiam tlat maya ngun zet chuan atak sapeng tin te chu lo zir chiangin amit po chuan khodang reng a hoilo chuda kol ku nga chuan in thei phot chuan run ra le chakral ho ngam lo than tlang PASALTHA HUALZASELA tupa hi the chu han tum chin ula tu zokin nge mailing chu hum ti kan fia don em ni nge lal tu la son kan soi fel don ati mek lai chuan ko ruma chuan a naw nu churon chui zelin lunglian lal in lam chu aron pan ve chat maya chulai lal in chunga omte po chuan kol ku nga pu chu anlo hrena meu mai maktizet chuan kol ku nga chu anan en non thar lea chuta kol ku nga chuan ka chona cheu kha in pom don nge ti pa chuan khina chu alamel ngar maya chuti lai tak chuan lal tu la chuan thom ron omin ko ruma chuan lalu ka churon kain lalin chung chu aron lut ve me ka chuti laia anaw le hal khapoi PASALTHA in din chil ran mai mu chuan kanaw khan in poi enge soi aron ti ve lol maya chulalin chung ron dailut mek lu sei tlang valian thazet mai chuan khina chu uluk zet mai hian han melin midang ho chuan kol ruma te unaw mel mai inang zet mai chu munom zet thian alo en ton zak thunga tuna chuan khina te din mun chu adu om ta hau lo mai le do hle chuan din chua pa hian nangli lu sei kha chuan ring lo rol buai lo mai teu a han ti lai chuan kol ruma chuan a thin rim na chu pai bo hek lo le do hle lama chuan in herathut pa hian nangkha ngoi mak ro iring kha ka thuai tliak mai turania alo ti ve khura chuta lal chuan du to ro kalal in chung hian za phu e ti le athin lunga lu sei u naw te da chung nun zia le athin lung thlamon na chuan ron tuamin mahun eng tak chu a thlir ve thei ta chuta kol ru ma chuan lalpa min lo ngai thiam ang che kanaw hi ron ruai tura local kania taya phun le na chuan pial la kai to e khatia kan le tak nu khan sapui na thluka manin a chinglum ta ni an ti chuan kol ku nga chuan ani mo ati zia na sat chu ti pa chuan ama PASALTHA te chungun tak chuan a mela chuta kol ku nga chuan ka thu soya khan kala ding renge min ma chon don nge khua hi in chua san don an ti chuan khina chuan tuna chuan niri love lalpa khua hi kan chua san ange tia thu dang soi lo chuan lalin chun chua san ta chuta kol ku nga chuan lal hne na chuan lalpa poi ka ti hle mai mahse ikhua le tuite tan hian kan nunna po ka hlan huamani ti hi ilo hrengreng don nia keima wanga lei deuhin nei hi ka du lova chu wangin iril ru khalo ti ha lawang che anni kha zui ka du ni kau in pem an ti chuan kol ru ma chuan chutia nauten min rin lu ve ta ka chuan kain pe ni mai e nge nia lalpa I thuin kan zui zok don an ti chuan lal chuan chu zong in thu ni te se an ti ta ka chuan kol ru ma chuan
i bazar moi turin anlu kha kanon khai nge taya tirole tinlal in chun chua san ta ko room ate unaw chu an thana moi hle don mai chuti role ro chuan nun ron ruk na le poisak nei lo na chuan an thin lung chunga bu chu a khuar tel tela chuti rol chuan dam taka khuan chuan theinan an melma te chu da thatan ngai miau siani ko chuan thlen ma chuan mikhol ho chu phakin an cheng ranga tin ko wa pa chuan ding teu anan ti chuan khina te po chu an kalai to chotin an ma ni ron vau tu telam hoi chuan khina chuan ka duai chuan in man mo hretani leya kol chem kan lek nge ngai don ani hi alo ti ve ngal maya kol ru ma chuan kan thu kha ala top tlat lawani tiapan nain kol ku nga po chuan tunge mailing hum tura thu min petu kha tia a kol chem lek chung chuan ron pan cheu maya chuti lai chuan an thom hrepak te chu in hril darin mi pui chu an lo pung khom chak viau maya mangkula le athian te po churang tak chuan lo in sem dar ve ngalin mangkula chuan kan khulwal te hi kan khotana ke pen te an nia an lama hian kan tang tlat turani alo ti ve lara chuti lai chuan keikani inti mi hrangwal pali te chu anin ve ta then mai le chuta kol ku ngate unaw chu rangzet chuan dok chuakin an ma ding te chu hun tha pe kan tum lo hle mai ol hau lo chuan an chem chu vai chuakin an rang dun hle maya khina lama kol ku nga dok chuak zok chuan sang taka zuan kan zok pa hian khina kol chem lo in dang chu sa thlewin khina dar ponga tak mai chuan han hloi sakte renga le khina chu tre chuak thotin adar liam chu han en wanga chu taron hoi chuak le chia chu kol ku nga chuan le a chuan lo bin thokin chu ti pa a chemron vai chu chuan kol ku nga chip sam chu a hloi that maya a teu ther hle mai chuta kol ku nga chu rang zet chuan lir phein khina kai zatha chu awa cha sakta zau maya khina po chu le a chuan thin a kol chem chuan lei chu vita a mela po chuan atlom ti hai rual anilo khur lak chung le thin rim zet chuan ron dak chuakin kol ruman do hlelu lo tan mek chu va muwa chuti line kol ku nga chuan khina kol chem chu vai len sakin a chip samziela han koida or pa chuan alu chu tim na nei mia lo chuan tan sak ve ngal ta mia maya mi pui ho chuan kol ku nga te unaw chevel chu an ra phle lom maya chuta kol ku nga chuan amilulak chu han khai kan vu pa hian mi hring ve bokani hi thive thei thawan ni in thin lunga lau nein hmuna pai chung chuan in la le khua te ta na bel tlak in ni thei ngai lovang kan dam kho chuanan chuan kan be ngai ni an ti chuan mangkula chuan kol ku nga chulo panin ka u ni hi tianui var pa chuan ron ku thuak maya chumi nu chuan kol ku nga te unaw chuan lalin lam chu panin lalin an thlen chuan an melma PASALTHA tlang tuana thangmoi em te lu chu laldo thlengan han hung dun zet zong lalin chungom ho chuan tong na chang reng an hrelo kol ku nga te unaw chu an rap lek zo kani chuta kol ku nga chuan zol ko turin an naw kha chu kan zo tikha chuan in maltran lo zia hi tlang len lal chuan a hredona ma chu aron son ngam to mai chuan ka ring lo ani lalpa itana kan ti thei to kani a han ti chuan lal chuan chemte kan lu sei PASALTHA te unaw ventur puan hi walak sakta che a han ti chuan lalfanu chu khumpui lama chuan lutin puan ventur chu ron pea kol ru ma chuan lalpa kan lo me alo ti sap ta ka chuan lal chuan tuna chuan ka khua le tuya henin lenge
ka chuan em ka pasal tha te zinga ka chir tel nge don chewa fathang po ka olang cheu ati chuak ta hial maya chuta kol ru ma chuan lalpa imidu sakna chuan kan lo mahse kirle kan ngai ni keini po hi leido nei kan nia helai hi kan lungha na mun tura ni lawani itana kan ti thei tok chu hei tuna chuan kan ti towa hei hian khua le tuitana luchum ban chum kan huam zia en tire tlang lian ho ning khong ero kan ngai thlarianga chumi chung chu I kholeilung hi kan chu san bik don lawani itang walte nun chanjir tirna hun ani pa bokanga ahan ti chuan lal chuan alom hle mai amairo chu intan lo man tur ka siam hi in nar karem ti don hau lawani alo ti ve thunga chuta kol ru ma chuan lalpa heng hi lo man be se ti kan ni lova keini chu leido nei thang khua kan nia mani kho chan na na ke pen hi kan ti mak moni damle tlang khata thile ruam khata tia ke pen za tlang te su nu hi nakin zela chuan ngai nom ala changang ralveng po tuna chuan uluk takain da ngai don ani hi itlang walte hian huai sen na pai sela ti chuan ralaka chuan in fili mang pasal thala chu hei ikol nual maya anni po hian theina sang takan nei hi mu mai hau suang che ahan ti chuan lal chuan kalo vong reng don nia nangtal hi chuan kalal in hi imoi ri niang chu ati ta tlata chuan kol ru ma chuan nial ena en tabik lova kol ku nga po chu mangku la chuan lal tu la chuan lo nga kin in lampan chuan an ho ve ta ole hemi thena tan chuan tikhan kan du tok le photanga he thon thu hi ala to mai don lawani tikha kan soitel ram du ni in zawain hun man nuam vek ule